Peng bulah khan thisen baw nei nuai hi kawng ah hian kan hmu ta tichuan kan en vel khan a bulah khan ih eng nge ni thuthlung fate aniang khang ho khan lungphun pathum hi an lo siam a tah chuan mei chhemna thuk hi a lo awm a chutah chuan thuk pathum zinga pakhat kha kim lo a chuan a kim lo chu chumi thisen pawh nei nuai bulah chuan kawng sirah a lo awm a chuan chu thukah chuan eh lo awmah chuan thisen te kha a lo kai nuai mai a a hei chu an te kan ngaih kha a tha lo khawp mai a. A ruang kha khawi laiah nge a lo awm motor nen a inhlat em? Eh hlat teh reng motor a la hmuh phak loh. I. Khatak ang khan meter zar chuang chin atang tawh khan maw? Aw. Umm. A nih leh engtiangin nge a hliam hetia han hmuh mai theih a, a hliam tawrh danin han hriat Heng lai a chhip ang lai vel bawr hi. Ni hnih leh zan hnih ang a ni ta nih chu maw? Accident hlima boral nghal nge ni thei ang kha lai vela kha ngaihdan in nei ang? Ka ring chiah lo. Accident hlim hian a boral ka ring chiah lo deuh hlek. Amah hi Khang khan a bula zu awm pawh khan rim a nei lo tlat mai maw? E. Hei vah tum ang deuh ang deuh hian a awm a, awm tawm deuh si, vawt tia awm ang deuh hian a awm bawk. A phone kha a in on rei ang reng khawp mai a. Aw. Tiraw engtik Aw. Nimin ah a phone kha khawiah nge lo awm le? A chak sa a ni. E amah a ruang atanga a chak meter sawm velah a phone a lo in off em? Ai. Chu a la nung thlen thlak a chu chu nia a nung rei khawp mai a call deuh tluk tluk bawk sia. Aw kha tak kha kan rilru tih buaina pawh nia maw? Nge niang amah hian kidnap nge niang? Hei chen chen a phone a nung thei mai hi kan te kha khan min ti rilru buai em bawk a ni. Maitin kha thisen in han hmuh te pawh kha mihring thisen niin in hre hlawm em i? A hmutu te khan ran eng eng thisen nge ni? Mihring thisen a ni ang a khan ti deuh a ni a. A chhe ber kha a dawn lo thei tawh lo maw ka ti. Vawiin hi Paul kut thla January ni 25 kum 2026 Pathian ni a ni a, hei kan awmna hi Thenzawl Community Health Centre OPD postmortem na hmun a ni a, kan hnungah sawn ruang pakhat postmortem thawktu ten an buaipui mek a, kan hriat angin nimin khan Thenzawl veng hlun ami Pu Lalram Chuana. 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 Maw? Kum 45 Bohirama tia hriat a nupui Pi Manei chu nimin piah lam ninga ni tlai lama Aizawla a Icovana passenger thlah tura a kal kha a chin hriat lovin a awm a, tichuan chhungkhat laina te, thenrual tha te leh an awmna veng, Venghlun Branch yma ten theihtawp chhuin an han dap a, nimin khan Sialsuk Dai 71 kan ti mai thin a, Thenzawl leh Sialsuk inkar, Sialsuk thlang Khampui an tih hmunah a motor hi lo che sualin tikhan a ruang hmuh a ni a, tunah hian postmortem turin Thenzawl CHC kawtah kan an. kan awm mek a ni a postmortem kan nghak mek a tichuan vawiin nia rawn in lan te hi hei hi Pu Sizo Ngaihchama Thenzawl veng lai a ni a hei hi Pu Lalrinawma bazar veng a ni a Pu Chama Pu Sizo Ngaihchama te in luah tu hi a ni a tuna vanduaina tawka boral ta hi tin an nu Pi Manei hi Pu Chama te nena in lam hnai ah chi leh kuang a lo inhnaih tak te pawh niin kan hria a thil thlen dan pu chama hnen atang hian kim chang zawkin kan ngaithla dawn turah kan inngai ang a tin hei pu arina te pawh a hmun ngei a ruang awmna hmuna zuk chhuk thla nia hmuh ang ang te pawh min hrilh turah kan ngai a ni aw pu cham hei in van duaina tawh pawi kan ti hle mai a. Eng pawh ni sela a nih tur ang a ni tawh a, thil thlen dan a tir atanga i hriat dan engtiangin nge a bo dan te leh nimin thlenga ruang hmuh leh vawiin ni thleng kha min han hrilh chho zar zar mai ta la, a kar lakah zawhna awm tak leh ka lo pawt chat dawn che nia. Aw nia, ka hriat dan ang angin han sawi ta ila, sawi hmaih te leh engemaw te pawh kha a awm mai thei a, khang te kha chu ih min la zawt zel thei tur a ngai ta ila. Tichuan hei a bo zan hian a tukah pawh hian keini taka phei chuan tlaiah kan hre chauh a. Tichuan zanah te kan va phei a tikhan tinge niang kan ti a ah police ah te report an lo theh lut tawh a tichuan yma lam te nen khan ah motor in an han zawng a location te khan han trace a an trace na awm ang velah kha chuan a han kal a kawngpui dung deuh pawr pawr ah khan an kal a an han hmu lo an han beidawng a tichuan a tukah khan ih keima tawn dan a chanchin deuh ngawr ngawr sawi ta mai lo kha khan ningani nimin piah kha ni ta te rawh nimin piah piah leh zawk a ni ang chu ni lai thawh tan aw a ni ta a ngawi rawh nimin inrinni te rawh inrinni zir tawp. Tlaiah kan hriat chu amah chu aw nilai thawh tan zan a englo nia tichuan khan han englo ah khan an nu phone eh englo kha kan call lawk vel te khan en khan an nu kha ih chumi Aizawl a va kal rawn let leh lam chu Chu hmel riat ka rawn thleng tawh e, hei ah min lo mutsan rawh u tih khan an nu kha zan dar riat dar sawm leh minute riat ah a rawn phone ni ta a, tichuan an nu te pawh chu an mu ta mai a ngaih tha tak chuan tichuan a tuk zing thleng khan lo haw ta lo chu ah an mahni chhungte ah buai buai khan an lo buai a. Midang pawh han pun nachang pawh hre chuang lutuk lo khan an thenawm hnai vai a an inleng te nen tikhan chawhnu lam ah khan police ah te khan an han report a tlai lamah mah zawk a nih chu tichuan ah ka sawi thelh ka han deuh nuai mai thei a tichuan e khatiang a an report ah khan chu zanah te chuan an zawng thuak thuak a. Eh nimin zing te erawh kan va phei kha aw chuan inrinni zingah chuan kan va phei leh ta kan thian duh khan eng nge chanchin ni ta zel kan tia ah engmah a la awm lo hei ah whatsapp vel atang khan englo hi chuan a la online bawk online zeuh zeuh bawk sia an tia. Tikhan an buai a, la dam tur ang a ngai a, an call thin a, a ring tha ropui sia. Umm tiang khan kan buai kan buai a, tichuan aaa ni pawh khan yma kha pun lawk nachang khan lo hre bik lo kha ania, chuan nimin ihh. Inrinni zing kan va phei chu dar riat a la ri lo ang chutah chuan eng nge chanchin kan va ti kha tih ngaihna vak pawh kha hre lo a kei ka va phei khan yma an lo pun daih tawh turah ka ngai a marawh chu ih sawmi an awmna yma umm a awm tunge kha en enpuia kha a rawn tlan phei a kan awm lai chuan dar riat a la ri lo ang chu chuan a hei yma pawh la pun bawk si lo va ih tunah heti hei chen ih a chin hre lovin khan awm tawh a ih yma pun hi a hun tawh lutuk alawm tih khan ka chaw ei tur khawrh vek tawh ka kil tawh ka rawn tlan phei leh a ni a tia. Tichuan an ro te khan rel deuh chuk chuk a ih yma pawh khan han inrawlh lutuk khan lo ngam chiah lo deuh a an group ah pawh khan ah an chhungte ngaihchan ni se he tih khan thutlukna kha an lo dah kha a lo nia min han chhiar tir a e khai a ni maw tak a hei tiang a nih te chuan. Uaime lo nghah chi pawh ni lo nih hi kan ti ta tichuan uaime an awmna uh veng uaime kha kan pun ta a tichuan keini kha uaime thu pawh hre hman lo chuan ah an nu ber mahni khan a hei ih sialsuk lamah ih kan pa thianpa hian sialsuk police atang hian a awmna phone location hi trace leh. Maiteng u lo chho teh u a ti a tia tichuan kan va zing leng chu dar riat pelh hlek velah chuan chaw pawh bar ta chuang lo chuan a liam chho leh ta ringawt mai a. Tichuan Sialsuk Police khan min han trace sak khan an han hei an han en a ram chin kha kan hre vak lo a chumi an pa thianpa Pu Zorama a nih chu chumi te nen an han en an han en khan ehh Sialsuk hemi highway kawng A_T_L hemi chung si hemi sai lam kawng phei a phei a tlak lampang ti mai ang khawthlang lampang ding lam a nih chu kha kha a hmuh dan a kha ni se an trace ah khan tichuan kan han ngaihtuah vang vang a Mizoram te nen chuan. Ani kha tlema Sialsuk te lo nia ram chin hriang kan tia nia kan tlan phei chuan chutiang a location a nih chuan kan tlan phei a ding lama ihh sailam kan kal dawn chuan ih ding lampang khawthlang lampang chu naupang deuh hlir a nia ih khawthlang lampang lan theihna. Thenzawl lampang lan theihna chu a awm zeuh zeuh a chu lai vel chu i zawng hmeng u an ti ta tichuan kan han zawng phei ta chawhma tluan chu kan vat tluan ta thak a an beidawng let leh kha hemi sai lam pengah hian ih kan han thu hel hawl a ah a then cham ring atang an rawn zawng thla bawk a an lo nghak dawn em ni te kan tia a then khan a ngawi rel nghak ngawt lo in hei chawhnu her a ni tawh a muang changin a then kein kan kal ang a then two wheeler in min rawn chhawm bawk ang a aw lirthei min chhawm bawk ang a tia tikhan ah kan chhuk tlang ta kha a nia. Tichuan a then phei chuan a awmna hmun kha an lo pel tawh a keini kha a chhuk hnuhnung pawl kan nia khiti lai umm khami a tuna an chet sualna a chhak ah khan ih serthlum hmun thlang ah khan aw Sialsuk lam atanga lau pen chhuk thlakna peng bulah khan thisen baw nei nuai hi kawng ah hian kan hmu ta tichuan kan en vel khan a bulah khan ih eng nge ni thuthlung fate aniang khang ho khan lungphun pathum hi an lo siam a tah chuan mei chhemna thuk hi a lo awm a chutah chuan thuk pathum zinga pakhat kha kim lo a chuan a kim lo chu chumi thisen pawn a innuai bulah chuan kawng sirah a lo awm a chuan chu thukah chuan eh lo awmah chuan thisen te kha lo kai nuai mai a a hei chu an te kan ngaih kha tha lo khawp mai a khatah khan rei deuh engemaw kan din pha tichuan sialsuk lampang te kha an thiante hmelhriat nei khan an han pun a tikhan pahnih khat khan sialsuk ho lo thlen nghak a midang ho kha chu a tihian umm lo buaipui ula ih ke in muang changin an lo zuk chhuang e an tia tikhan ah muang changin ah eng emaw hlek kha chu ah khatiang thisen bawn nuai kan han hmuh tak ah chuan ah ip mi bawlhhlawh paih ip te pawh kha kan chian thla ta zel a kawng thlang ami pawh kha tiang khawp khan kan muang a tichuan a then ah kan inzui thla zel a a then phei chuan a che sualna lai khan lo pel thla nual tawh a mi pa ruk pa sawm chu kan tling lo pariat paruk pariat vel bawr khan khami a muang chang pawl kha an awm ta khang ho kha keini phei chu hnuhnung ber kan ni deuh ang khami ho ah khan a hmasa ber pahnih khan khami pe deuh sen kha an lo hmu a chuan a hnu mite khan a han en pui ve leh a tihian kan thleng thla ve leh a kan han en ho laih laih a ah a hmasa ber ami te kha chuan ih kha hmun kha ih tun hma deuha accident lo awm tawh na motor lo tlan liam tawh na a nia cross te pawh an tar va a hming te pawh an tar a ih khata lo zuk kal tawh kha a niang ani kha chuan khar a hria pahnih kha chuan ah an lo zuk thleng thla a hnuhnung ami te khan hmun dang atanga luh theih mai tak in an ti a. A han tum ve leh a hmun dang atang khan a lo luh theih loh a chhuak leh a tiang vel chuan ih an han buai nak nak a kawng atang khan kan han thlek thin a kawng atang kha chuan thil dum chu khur a hla deuh a kha kan zuk hmu a an motor kha a dum a nia kan tia kan han ngaih bel deuh khan chian a tha e kan tia hian an han buai nak nak a tichuan a khan hre deuh pahnih a khan an lo zuk lut thla hmasa kha a zuk in au vau vau thin a tawng pawh kha hri a inhriat hleih theih meuh lo a au pawh khan ngaihthlak chian deuh loh kha chuan nu fe ah khan aw kan chiang e an rawn tih deuh zauh kha chu kan zuk hria khatah khan umm. Chiang ta em rawn tih ah chuan kan tia an chhungte kha kan hrilh ta chauh khawleng chutiang chu a ni deuh tlangpui e a. Kawngpui atang pawh khan hmuh ngaihna awm lo a ni maw a? Aw awm lo khami a dum kan zu hmuh pawh kha a motor pawh lo la ni lo a an han lut thla tawn a an hnuk chhar khan ihh khami eng nge rescue team ho khan an hrui hman ah khan meter zan tia kha khan han zam thla a khami ah ruang pawh chhuahna tur leh anmahni uaina tur hrui thum an zam thla a nih chu meter za kha. Kha khan ruang awmna kha a zuk thleng pha ta lo a tichuan umm ah a hlang stretcher ah kha an la thla a tichuan an zuk phuar bet a tikhan stretcher ah khan mi pali khan ah an stretcher thleng khan an zawn chho a tichuan a inhnuk chho ta a. Chu meter kawngpui atang khan meter zah hrui khan a phak lo a chuan kei taka phei chu a zuk chhuk ah khan ka tang lo a ka in fit vak lo vang khan midang ho kha chu an zuk chhuk a hei kan thianpa Arina te pawh hi a zuk chhuk ah pawh pawl ah chuan a tang a. Chuan kei ai chuan a sawi chiang thei. Khalai kha dar eng zat vel nge? Khalai kha dar. Nimin tlai. Ngawi teh dar hnih vel bawr ni sana en na chang pawh kan hre lo. Tlai tawh mai thei dar hnih dar thum vel bawr a ni tawh. Dar thum bawr velah khan a pe thla sun an han hmuh tak a pet thla deuh. Aw a pet dan pawh kha maw a nep lutuk kawng sira hnim ho ah kha chuan motor hnung lang lo reng reng a. A hma pawn in kal in kal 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 tawh e tho sia ti rawh. Aw an kal dan chu e an nu ten kal huat thu a hua lo haw lo ta se khami an an accident tukah chuan ih an pa thian pa Sialsuk ami Zorama ka tih chu chu mite nen te pawh chuan an lo han zawng a maw chuan Pu Zorama chuan hetian motor ih khan a lo zuk eng lo va chutah motor a chumi an chet sualna thlang deuhah chuan a motor in a lo nghak a Pu Zorama chuan chuan an Pu Zorama nupui leh tuna ih boral ta nupui he mite hian Pu Zorama sawi dan a nih chu an rawn zawng thla a tui lai khuan ka lo nghak a keiin an rawn zawng thla a tlai te pawh hian en vek an rawn zawng thla vek bawk sia tih emaw chu a pet nep zia chu keini pawh khan kan chiang ngam lawk lo nih chu kawng sir hemi black top leh kawng sira hnim awmah khan hnuk hma pakhat a awm lo erawh chu khami bulah khan hetia lei chhe te a ko an side te in hai fai na paih vel tur hma paih vel niang chhe te a khup thleng deuh vel hi chu ni maithei khatah khan lei phut deuh ser hi a awm a an en khan motor leng lek hi nia motor te leng lek ang vel hian a phut deuh ser chhe te hian chumi bula engthing nge kha forest ho phun kha tlai zawng an ti maw ni aw khami kawzungpui tih vel lekah kha ti hian chhe te in a lo awn thla a khami kha kan han en chian khan a a kawr kha a lo pilh deuh pheng mai a a va ang ve maw aw kan tia chuan kan han en chiang khan chhe te kha chuan a lo pe deuh sin a khami ko pang bul taka khami tlang sam kung tlema lian ve deuh kuzum te tiat dawng dang vel hi chu nia kha kha enge a lo hik deuh bawk a pakhat kha hetia an awn deuh kha kha. Thar lam deuh khami ni mi ni si lo hma hlek a mi tih te kha a chiang ta tichuan an lut thla kha khatiang vel kha a ni e. Ih Pu Arina ani hi a hmun zuk thleng thla ania min han hrilh ve re re sela motor lo awm dan te in zuk thlen thlak dan kha maw. Motor hmun tak kha chu ka zu thleng ve peih ta lo ta maw. A ruang awmna chen chauh kha ka zu thleng ta. A ruang kha khawi laiah nge a lo awm? Chu motor nen a inhlat em? E hlat teh reng motor a la hmuh phak loh. I. Ka ta lang khan meter za chuang chin atang pawh khan maw? Aw. Chuan kawng atanga meter engzat velah nge niang a ruang kha lo awm? Meter za 20 tling em meter za 10 chuang. Chuta tang pawh chuan motor chu la hmuh phak lo a a nih leh engtiangin nge a hliam hetia han hmuh mai theih a a hliam tawrh danin han hriat heng lai a chhip ang lai vel bawr hi a pil hei tlem khuar deuh chu aw tih tur nia mahse a ruh chu a khawih lo deuh chu ka hria maw a lu ruh ang chu a chal heng lai te hi a ni bawk a kak bawk a chuan a malpui vei lampang hi heng lai hi a tliak a malpui bul ang deuh hi. a tliak bawk ta. Kha a ni tih lai kha chuan kha stretcher dah hma a ni ta khatah khan ih lo khawih chiat lutuk kha phal si lo khan kan lai ve chu. A chu pakhat kan sawi ve leh duh chu khami a Nizan hmasa ni maw? Khami a sawlai chuangin a a phone atanga an chhui khan a chhuina zawn chiah chiah kha a lo ni bawk a maw? Kawng thlang kha a phone atanga a en khan hei kawng thlang a ni tia maw? Kha kha rin aiin lo chhui fuh ang reng reuh khawp mai a. Hetia a lan danin leh ruang in han hmu ta khilai vela ngaihdan in han neih leh in sawi ho na atangin maw chu ninga ni kal ta zana boral kha aw che che sual kha a ni ta a ni ih dar sawm leh tih a an nu nena an inbiak chuan melriat a nih chuan sawm pakhat aw sawm pahnih dawr vel a nia nga tiraw tura ngai ta ila. Melriat a dar sawm leh minute riat a tanga rawn tlan chuan Chu ni ni nga ni zan kha a lo ni ta a chuan nimin piah zir tawp ni nimin tlai inrinni ah hmuh a ni ta ni hnih ni hnih leh zan hnih ang a ni ta a nih chu maw a ruang kha in han en leh chu ni chin a kan sawi ang khan khilai in ngaihdan in sawi ho ka ring a engtik khami a accident hlim a boral nghal nge ni thei ang kha lai velah kha ngaihdan in nei ang. Ka ring chiah lo accident hlim hian a boral ka ring chiah lo deuh hlek amah hi khang khan a bula zu awm pawh khan rim a nei lo tlat mai maw chu bakah a awm dan kha chhak lampang hawi zawng hian hei vah tum ang deuh ang deuh hian a awm a awm tawm deuh si vawt tia awm ang deuh hian a awm bawk a kawr khan a inkhuh vek bawk a maw. Kan hre thiam chiah lo nge ni khami an han eng lo ah pawh khan suisa chu tih sak deuh ah khan ih a pim atang te pawh khan thi kha a la chhuak tlat mai maw tin a bakah a taksa kha ah kan hre thiam chiah lo nge ni hetia an ih a la khawng lutuk lo. Kuangkuah ang deuh te pawh kha tian an han tih khan a mar an dah mar khan a mar nghal mai maw tianga khawng a ni lo chu chu kan hrethiam lo nge ka hrethiam chiah lo. Ni e ih a thihna kha rei deuh hlek tawh chu ni se la khawng ve deuh aw a thlasik lai te ania rim chu a chhuak har deuh ang a tiraw chhuah har chu engpawh ni se la a van duai thlak hle mai kha ih nizan dar engzat vel nge ruang lak chhuah kha. Dar kua chho vel bawr lo dar kua leh tih pawh chhuah tak a kha pawh chhuah tak a kha maw rawh dar sarih vel mai lo maw ni lo ni lo maw dar tlai ve pawh riau nia dar zat kan lo en chiah lo a engpawh ni se la bei rei thawk khat dar riat chho vel bawr tal chu ni tawh ang an luh thlak tan tir dawn pawh khan a thim tawh thim tawh tlat a ni ka hrethiam chiah tawh lo kha ka hre rei khawp chu a chhan chu ih hruiin an zuk phak loh vang khan stretcher khan an zuk eng lo a hei eng emaw chen kha zawn chhoh leh phawt kha ngai a awi pangah khan helaiah hian khami a a zawn chho tu zing ami kha a awm a ka va au chhin dawn a ni khawnge maw kal reuh eh helamah hian a awm ang. A dar zat vel te. Aw tha pawh a hre chiang deuh zawk ang aw. A amaherawh chu eng pawh ni sela Pu Thawma khan a hria em nizana ruang lak chhuah hun lai vel taka kha a pawi lo ah ngai ta ila. Eng pawh ni sela Pu Chama sawi tawh ang khan a in luahna a in luah tupa a ni a an chhungkaw chanchin tlangpui engtik kum vela rawn then zawl amah hi nia kan han sawi ang khan ih Bohirama an ti bawk bawk a eng nge engtik vela then zawla rawn lut nge an nih tih leh an chanchin tlangpui han sawi mawi tawk chin vel maw fa engzah nge an neih tih te an lo inhriat chhoh dan ang a kha. An mahni hi hei an nute dar zo lampang a ni. Amah hi company motor khalh thin a nia. Tan Bagheera tha hun lai te pawh khan a khal em an dawn awk a tia. Chuan Tantia khan a khal leh hrep a. Chuan chuta tanga bang a tawp ve ta kha a nia. Thenzawl an rawn awm tak hi Engtin nge kum 18 vel bawr niin ka hria eh kan inhriat tir hian saw lai nia bawr vel saw kan in vel bawr ka u te in te ang kha an luah kual zak zak kha ania. Chuan an chhungkaw dinhmun tlangpui a kha tuna. An chhungkua hi hei eh hotel te an siam a tiang khan an pa hian a changin ah eng nge ni umm carry ang chi te hi a nei a a carry chi chu ni lo incha an tih ang te khan nei a tikhan a inhlawh lawp lawp bawk thin a motor an pa hi chuan motor hian eizawng deuh ber a an nu hian chu hotel te an siam a chuan eizawnna a ni mai a. Fa pathum hi an nei a mipa pakhat leh hmeichhia pahnih ah fa upa ber hmeichhia chuan pasal a nei tawh a a milai hi tlangval nia mai mai a an te ber hi hmeichhia hian pawl nga zir mek niin ka hria pawl nga nge pawl ruk an an lainat awm hle mai maw te erawh chu naupang te mai te fate an la nei a engpawh ni sela ni e hei nimin lamah. A bik takin Sialsuk yma te pawh an che tha hle mai a kha an thil lak chhuahna hmanrua te nen khan an han thawk a tin Thenzawl atang pawhin kan VC te mitlawm ngai yma nula leh tlangval mi eng emaw zat khatiang khan an thawk chhuak a chhungkhat laina mai bakah khangah te pawh khan eng nge ni tawi fel deuhin ah lawmthu sawina te pawh chhungkaw aiawh te pawh nia ngatin khawtlang aiawh ang te pawh a ni thei vek a ngai ta ila kha kha eng nge i sawi duh apiang a a hnukharna a tlipna ang reng deuh te pawh a ni ta che la maw a. Aw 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 nia i khaw thenawm te an fak awm kha ti em em a tikhan an inkau em em a i khami a po e zan zawn zanah pawh khan i an inkau a tikhan an thei chin chin kha an lo dap ve a ni pawh khan. Tichuan eh khami zawn runpuiah pawh khan an lo inkau a marawh chu information pek an nih tak loh deuh avang khan kau tak chung khan ah a thei thei kha chuan pui tho a tikhan zawnpuia tikhan a fel em em a ah engemaw chu ah khilai kawng vela hi ni awm tak kan han hmuh fahranah te pawh tikhan an rawn kal thla vat vat a an ti lo maw tin sailam te eng an cham ring lampang te pawh khan an theih patawp an lo chhuah niin ka hria kan hria a lawmawm ka ti a tikhan chhungkua aiawh deuh te pawh ni ta mai sela tun hun remchang hi tichuan kan han zawng sawi ta ila Sailam lama khan beidawng khan an let hem ho khi lai kan inghah khawm pawh khan khi ti lai an hming zawhna chang kha ka lo hre lo a ih dawr te nei khi mi te khi mi Sailam peng bula mi te khi thingpui te kha tikhan an lo lum a min pe a maw ah an fel khawp mai a an hming zawhna chang reng reng kha ka lo hre lo aw tihian ah an ni hnenah pawh khan lawmthu kan sawi nghal ni se la tichuan ih Sialsuk lampang te pawh kha khatia kan han hmuh tak ah kha chuan an fel em em mai a ah tumah lo khawi lo ula hei a buaithlak a hrui te ih engkim kan nei a umm chung ho chuan an rawn ti mai ang an ti a tikhan umm kan lo chet pawh phal lo khan a kan buaipui tur alawm ih kan ram chhung te ni a an ti a. Theih pa tawp an chhuah a tichuan ih kan khua yma hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi duh a ih khami postmortem te kha tiangah te pawh khan a nihna takah chuan ih sialsuka postmortem tur a nia ih kan huam chin a nia chu chu ih Thenzawla postmortem dan te pawh hi a awm ang chu chu engtin nge ih in duh zawk em min tih a tih khan ih kan yma te vc lampang ho te ah ho te khan a han tih dah khan han dap chuk chuk a tikhan Thenzawl lama postmortem tur ang te khan min tih sak thei ta tichuan thalaiah khan postmortem kha a dan dik takah chuan ih in duh leh in zuk khawng a chawikhamah naktuk zingah chawikhamah awm rawh aw naktuk zingah in lo chho leng a postmortem turin hei inphurh kual inphurh kual a ngai dawn a heta kan tih sial sial suk a kan tih dawn chuan chu chu a buaithlak in tih chuan Thenzawl a tih dan kha yma leh VC lampang te nen hian ngaihtuah tlang ila an tia tikhan ih an ngaihtuah tlang a sialsuk lampang yma hruaitu te pawh khan fel khawp mai a ah kha kha lawmthu a an sawi a chu chu chhiat tawh chungchangah chuan nia tin a bakah khami a han zawng tute kha ah an fak awm ka tia ah khi ti lai Sailam peng atang khan a ke in a then hi chu i kal ang u an ti mai a an ke te khan an kal ngauh ngauh mai a a lir theih chuan a chiang lo e an tia tin keinin khilaiah ah ei in tur chhun ei in tur pawh kha tih ngaihna kan hre lo a tikhan anmahni buai buai khan buai a a lir thei nei te pawh anmahni petrol a khawi khawi chen pawh kal ngai se la inhuam takin mahni petrol ah in tum chawpin tikhan an ta nen an seng a chhunah pawh engmah eitur pawh pe lo khan tikhan ah kan tal tlang ania tumah ui leh vai awm lovin hrehawm tih awm pawh an awm lo a khang ho chungah te pawh khan a lawm thu kha sawi mawlh mawlh a ni e. Umm khalai kha Pu Cham a phone kha nimina yma hruaitute kan han biak a kan thu lo dawn dan leh kan hriat danah khan a in on rei ang reng khawp mai a. Aw. Tiraw engtik Aw. nimina a phone kha khawiah nge lo awm le a taksa a ni. E amah a ruang atanga a chhak meter sawm velah a phone a lo in off em? Ai. Chu a la nung thlen thlak a chu chu nia a nung rei khawp mai a call deuh tluk tluk bawk sia. Aw kha tak kha kan rilru tih buaina pawh a ni maw? Tute emaw hian engtin emaw a motor te lak sak anga tikhan ih nge niang amah hian kidnap nge niang? Hei chen chen a phone a nung thei mai hi kan te kha khan min ti rilru buai em bawk a ni. Aw aw a phone kha a nung rei khawp mai a nge chhan niang aw phone battery a lo tha viau te pawh a ni thei a ih a mak ang reng khawp mai tin kha thisen in han hmuh te pawh kha in chei rei viau mai a chei rei khawp mai kha kha thisen kha mihring thisen niin in hre hlawm ami a hmutu te khan ran eng eng thisen nge mihring thisen a ni ang a khan ti deuh a ni a a chhe ber kha a dawn lo thei tawh lo maw kha ti kha chuan accident eng nge thleng tih pawh hriat loh ah kha chuan ngaihbel kual zel engpawh ni se la khang te pawh kha a ngaihnawm viau mai thei amaherawh chu kan hre thui lo va hei vawinia Pu Chama kan sawi tawh ang khan tuna vanduaina tawk in neitupa ah a inluah neitupa a ni a hmun remchang min lo siam sak a nimin lamah te hmun ngeiah te ah khilaiah vanduaina hmuna thleng a khatiang anga vawiin nia pawh hei ruang postmortem tura la buaipui nia a ni aia an ni aia han hre chiang lutuk tura kha a nawm chuang lo va tin chhungkua a innei tupa a nihna ang te pawhin amah han kawm kha thil tih awm tak niin kan han hria kan thianpa tak tak a ni a hun remchang min lo siam sak a kan lawm hle mai hei dar sawm pakhat a ri tep a tunah hian minute sawm a la awm a tihian postmortem zawh hian vui nghal mai tur a ni hmel tawh ang a tiraw 12 tih kha nia 12 ah hian an zawh hman loh chuan 12 aia tlaiah hian an vui turah ngai ila helai postmortem zawh veleh hian engpawh ni se la kha thil thlen dan. Kimchang felfai tak maiin min han hrilh a, kan lawm khawp mai a vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan tawrhpuiin kan lainat tak zet zet a ni tih kha kan han sawi ve leh duh a ni e. Vawiin ni 24 January 2026 a ni a, Pu Lalchhanchua Bohirama Pima nei pasal Thenzawl Venghlun nizan hmasa lamah Aizawl atanga rawn haw an in a thlen lawk lo avangin chhung leh khat ten an han ngaihven a nimin lamah te ah nimin tlai lamah te yma te vc te hrilhin ah thenawm khawveng a theih ang ang ten an han buaipui a chuan hei vawiinah ni 24 hian. Ahh veng hlun yma hruaitu te leh thenawm khawveng leh laina then rual tha ten sialsuk ah te sailam ah te hmuifang thleng te pawn an han zawng a kan beidawn deuh hlek tawh lamah ahh sialsuk ram khampui thenzawl lam atang chuan 71 pelh chhoh deuh kha a ni a sialsuk a hla lutuk lo ve ahh chulai chuan kawng thlangah. Lo tlan liam a a tlan liam na hi hei lai hi a ni a sang viau a thui viau a ni mi pahnih chhuk thlaiin an zu fin fiah a a nawlpui phei chuan kal chi pawh a ni lo sialsuk yma hruaitu te an awm a an ni hian a lak chhuah dan ruang lak chhuah dan te kha buaipuiin tunah hian an han inchahkhawm vel mek a hei thenrual tha eng emaw zat an awm bawk a tiang khan hei a chet sualna bul chiah hianin hei hi Aldrin Lalthlamuana tih a nia ani hi sang ni 20 pakhat khan a lo che sual tawh a ni maithei e hei helai hrethiam ang em aw helai atang hian. Tlan diam mah ti khan hei kal lam te pawh khan kan han en deuh a kawng sir te pawh kan thei ang angin mahse hmuh mai theih loh a haw kawng erawh chuan ti hian a hnuhma hriat ang reng deuh maiin hei helai tikhan helai thing te pawh hi hei lo an en chian takah chuan hei motor taina heng te hi a filh thup mai a hei kan hre thei mai ang chu maw tihian heng thing tikhian khulaiah khuan. Auh pawh hian an tawng hi a zu kal a zu finfiah tute hi kan hre mang lo a ni hei a pe thla deuh hun mai kham tak a ni tih mai mai chi a ni lo awih tak a ni chung vel chu an rawn report lawk a ni e tunah hianin tih theih vak a awm lo a yma te an han inpun khawm a umm. Tiang vel kha kan rawn update lawk a ni e. Thil hruk lam em em te hei hrui zen te nen an han inruam a tunah hian an la chhuak turin an han tui mek a ni a fakawm khawp mai. A hring hriam rawn tlan khawm a tunah hian a rawn a ni. Tep a pasana dang awm loh chuan ruang te pawh hi a lo la chhuak kar lo tur a ngai la motor hi a chhe viau nge an ti a a hmun zawk thleng ten. Khua uaime en fakawm viau zel mai hetiang ni khuah hian kan han ti lang leh lawk a ni. Tunah hian zan dar ruk a ni a. Ruang hi kawng a rawn thleng har lutuk tawh dawn lo ni maithei e hei kan east lam Thenzawl east VC lam ten riltam ho ei atan an rawn sem vel a. Ruang hi chhuah a hmuh theih ni lo a tihian zawi muangin. Chawi lo a kal a then chu zing chawi kam a awm tawh te an nia tikhan bisiam ten eitur te an han sem vel a. Hmunah kan han neih tak avangin engmaw ti tak te pawh hian rilruah zamna awm ve a, mahse i vawinia hian rawngbawlpui te hmun hrang hrang veng kar hla tak tak atang tein vawinia kohhran hoten chhiat kan tawh leh he chhungkuaina vanduaina a tawh thuah hian khawngaihna leh lainatna lantir tura lo kal khawm hmel heti.